Eden huan a tak takem Eden huan chung chang hian khel a hloa a tak le tak tak lo ring tu hi mi tam tak an oma a chan chin jiang a thui tak tak ngai nom tak tak te po oma tun tromatan Eden huan a tak takem ti thupui mangin kan soi zau le don ani thupuya kan lutang khovel puma mi te hriat hlo tak Adam le Evi le Eden huan chan chin chu i hre to ngeyanga Bible Genesis bung khat chang som hne paruk bung thum chang som hne palia I mu thayang a chan chin tlang pui kan tar lang anga kan hriat to sa po ani anga amero chu a thu hriat fia thainan a bul thu ma tangin kan han soi le don ani Pathian Jehovah chuan vaivuta tangin mi hringa siama a hminga Adama asa Eden huana mun pakhata chuan adata a chu huan chu Pathian ngein a siamani tui tam tak om chukna ani baka thingra ei mi tha le tui hnai tin rengina khata huan lai taka chuan a chia le a tha hriat na thinga tro buka Pathian chuan chu thingra chu ei a phal lova an ei lui chuan an thiang ti a hril ani a hnuwa Pathian Jehovah chuan Adamanak ru pakhat atangin Adamatan thian meichia Evi a siam saka ani chu huan en kol tirin tu le fateneya leipum puilo khat turin a hril ani Evi chu ama chawa omlai chuan rulina bia Pathianin alaka thil thatak eng emo Pathian ang an ni theina tur thil engemaw zep tlat anga dot thu hrilin theira ei thiang lo chu ei turin a thlem ta a Evi chuan oya theira ei thiang lo chu ei ta ani a hnuwa Adama poin Pathian thu oilo na anupui chu azom ve ta a Pathian Jehovah chuan Adama Evi le rul chunga hrem na thu a puang chuak ta ani mihring te chu paradise huan ta hno chu an ni hnuwa vanter ko te chuan huan kongka chu an veng tatlat ani tunma chuan mi fingte mi thiam te le manlai chanchin zirmi te jinga Genesis buwa chin chia thu te hi thudik le manlai thil theng dik tak ani ti fin fia pom tu an tam hle a tun ero chuan chung thu te rin hlel na chu alar ta hle jok ani hi ani le Adama Evi le Eden huan chung changa Genesis thu jiak rin hlela tir tu ber chu enge ni achan kan ta lang don ani ama sabera chuan Eden huan chu mun tak tak aniam engwangin nge hemi chung changa hian rin hlel na khovel lama fin na wang po ani thayang kumzatel chung chu Pathian thu zirmi theology ante chuan Eden huan chu khoi emolaya lo omreng tur anga ya ma se wana cholo chuan he khovela hian engma a thafam kim tak tak theilo ti ring tu Plato le Aristotle ang te ngai dan chuan sa khua chuan he a chu wangin theology ante chuan atira paradise chu van hai lama tura an ngai ta ani thren khat chuan chu huan chu leya thil thalo eng mai na khoi phak lo tlang sang tak chunga omanga an soi hiala thren khat chuan chim to pemo mar to pemo a omangin an soya thren khat dang le chuan thla emo abul hnai emo a omangin an soi bok chu wangin Eden huan chung chang chu ngai ruat thil mai anga alang po hi amakalawa tunlai mi thiam thren khat chuan Eden omna lai ni an soi te chu a thak an ti hle a chu tiang hun chu a ngai reng lo ni in an soi tlat ani amero chu Bible chuan Eden huan chu tiang kongin atar lang lawa Genesis bung ni chang ria chang som palia chuan chu mi hun chung chang tam tak kan hmu ani chu Eden tia ko rambial mun chak lama oma chu lui pakhatina choma chu lui chu palia apeng dar le a chung lui te hming le an chan chin tlem te tarlan thau ania chung thu te chuan mi thiam te ril ru chu hun rei tak chunga la a an jinga tam tak chuan chu huan omna lai chu hriat tumin a chan chin ziak na Bible chang te an zong na sa hle ani amero chu ngai dan in kal tam tak anei ta theu mai chu Eden a huan le a lui chan chin soi te chu adik lo emo phua chop emo ani ti na ani em hei hi han ngai to te Eden huana thil theng chung chang thu ziak kan hmu te chu
kum sang rukvel liam ta thleng ania chung chu tongkama chanchit in hlan chhawn emaw a hmaa thuziak emaw chanchana mosia zia niin a langa chuti chungpawhin mosia chuan thil a thlen hnu kum sang hnih zanga vela a ziak chowa a zia lai pawh chuan eden chu hmanlai thil ani dei tawh ani tuna kum zabi tam tak a liam tawh hnu hian lui ang chi hmun chin chiahna te chu a in thlak them leilung pian hmang hi a in thlak thleng renga eden omna lai borvel chu lir hing kong ni om tak ania chumi hmuna chuan khowela lir hing lian deuh deuh som pasari lai a thleng tawh ani an ti chutiang hmuna chuan leilung pian hmang chu a in thlak thleng renga chu baka nawa hun laia tuilet point tun laia kan hria thei lo tur kong engmaw takin leilung pian hmang chu a khoi danglam nge ngei don bok ani ma se thil then khatero kan hre chiang ani Genesis thuziak chuan chu huan chu hmun om tak tak ni na soya chu thuziaka lui pali te zinga pahni Euphrates le Hiddekel ani lo le Tigris chu vo in thlengin ala luang renga a hnar then khat chu a in hnai hle ani thuziak chuan chung lui te luan na rambaka chumi hmuna hmu thei leilung ho sakna po ataranga atira chu thuziak chiar tu manlai Israel tan chuan manlai Israel te tan chung thu te chu a beng war thak le ani thon thu le thu pu achop te chu chutiang ani thayem nge nia olsam taka fin fia thei thil nial thei emona tur thu chip chiar te chu an hmai thin jok thon thu pu achop te chu manlaya ram hlatak pakhata hian ti atran ani thina ma se thil thleng dik taka ero chuan eden chan chin ziak na ang bokin thu poimo chip chiar tak te chu tel ani thin ani adot le chuan pathianin adama chu vaivuda tanga siamin evi chu adamanak ru pakhata tangin asiam ti chu a oi om tak zetem ti hi ani lea tunlai science lam thiam na chuan mihring taksa hian ponlanga kan hu hydrogen te oxygen te le carbon ang chi bol ho chi sang sang om ani ti anem ngeta ma se engtin nge chung bol ho in fin khom te chuan nunna alo nei thei scientist tam tak chuan nunna hi ama alo om mai hote atanga in tranin kummak ta duai chungin shilfi har sa khopa ro pui alo ni chhoni in an ngai ani amero chu hote ti tongkam hian min hruai sual thei ani nunna nei thil reng reng sel pakhat chau nei thil nung bita mu tham lo tak ngial te po hi shilfi har sa khopa ro pui vek an ni sia nunna nei ho reng reng hi a enga ma hi ti pal thil thuwa lo om an ni ti fin fiana om lova chutianga lo om thei ngai tur la ani hek lo chutia hekin nunna nei thil reng reng te hi keini aya na sataka fingjok tu emosiam ani ti fin fiana hei rual lo ani vek si ani heme chungchang hi rombung khat chang som ni vel kha chirila kan fia mai ome remoi ro pui tak ingai thak emo lemziak moi tak ien emo ani lo le khol chang kang dak i hmu emo hnuwa rem tu ziak tu le siam tu a lo ti in i tang ta tangem i tang mi alawang ma che chu tiang thil da chuan mihring taksa in siam dan ro pui tak moi tak ani lo le mak tak chu an tuk lo reng reng ani chu ti chu engtin nge mihring taksa hian siam tu anei lo ti chu angai po kan ngai tu thayang le mi panak ro atanga mai cha siam chungchanga chuan enge a har sat na turom pathian chuan kongdang peina siam thei renga ma se hetiang konga mai chia siam na hian omje thuk tak anei ani mi pale mai chia chu ti sapum khat ang maya in nei tir adu awangin Genesis bung ni chang som ni pali khachia taila mi pale mai chia chuan an hlok pui ve ve tur in thian na het siama anin trampui ton theina hi siam to fingle mangai na nei tak a omti fin fian thil ti thei tak ani ome chu ba ka tun lai mihring in thla chhona lam zirmi te chuan mi zong zong hi nu patuak khat atanga piang vek kan di thei ti an poma chutiang ani chuan Genesis huziak hi thil om lo lutuk ani lo ni in mi thiam then khat te pon an ngai ta thung ani adot leta pathumna chuan hriat na thing le nun na thing hian ati thon thu ti hi pathian om ring lo mi te tran chan ani vele a ani na taka chuan Genesis huziak chuan heng thing te hi mani a thil ti theina dang dai tak le mak tak nei angin azir tir lo
chung chu pathian Jehovan en tir na ya a man thing tak tak ani mihring te hian chu tiang dewa thil ti chang kan nei ve en tir nan mi te chuan an ram flek za tura fui an ni hian a flek siam na puan ni lowin a aya o ram za tura fui na ani ti an hrethiama lal tam tak poin an lal tiang le lal lukhum chu an thu nei na en tir nan an lo mang to thin bok ani chuti chu thing pahnih te chuan enge en tir hemi chung changa hian ngai dan maksak tak tak om thina a chan na dik chu holam ang reng ma se om zia anei hle ani a chia le a tha hriat na thing chuan thil tha le thalo chung changa thutluk na siam tura dikna pathian chawin anei chu en tir ani Jeremiah bung som chang som ni pathuma i mu thayang chu thing ra ei chu thil sual tak ani po chu amak love kong le lama chuan nun na thing chuan pathian chau pek thei thil thon pek chatuan nun na chu a en tir thung ani rombung ruk chang som ni pathuma kan huang khan adu tan lo chhia zui mai tai la thome adot le a chuna palina chuan rul tong tamai chuan man lai thon thu phua chop ati ang khop mei ti hi ngai dan ani le a abik takin bible bupum mai kam ngai to tel lo chuan Genesis sa chan chin soi na thujiak te chu thil mak tak zong ani nge yang ma se bible chuan he thil mak tak mai hi zoi zoi in a hril fia chho ani tuin nge chu rul chu tong tak tak angalan tir man la Israel mi te chuan chu rul na tho dan tar lang tu thil dang te chu an hria ani en tir nan an ni chuan nung cha te an tong ngai lova ma se tharau thil siam chuan an ni chu tong ang takin alan tir thei ti an hria Moses chuan balama chan chin po aziaka pathianin awan tir ko tirin balama sabeng tung chu mihring angin a tong tir to ani ti chu numbers bung som ni pani chang som ni paruka tanga thum khata te petara thon ni na bung ni chang som panga som paruka te kan mu kha pathian mel ma te po ti amin tharau thil siam dang te chuan thil mak an ti thayam ti hi zo na ni ya Moses chung chang a han lut tai la Moses chuan ai gupta mit doi vai thiam ten tiang ru la chan tir ang chi pathian thil mak tiang te chu an ti ve thei ti a mu to a chu tiang thil ti theina chu tharau khove la pathian mel ma te hne na tanga local bak ani thei lo ani Moses tiang ru la chan tir chung chang kan mu a khamia khan ai gupta mit doi vai thiam te khan an chan tir ve mai bokani kha amero chu bible exodus bung sari chang riat chang som panhi kan huang khan Moses rule ta chuan adol tavek ani kha tharawa thok khum jopale khabujiak tu chu Moses ani ngai rin oma chu le khabu chuan dot thu manga Jehovah chia lo zong zong te rin omna chau tu pathian mel malian ber setana chanchin min hril hnem hle ani jopa bung khat chang ruka changa som pakhada te bung ni chang li changa te kan huwa chuti ani chuan man la Israel ten Eden huana rul tong ang takalan tira pathian laka arin omna phat san tura evi bum tu chu setana ani ti an chut phangem an chut phange yang dot soina na rul mang tu chu setana ani chem ti hi zo na om thai ani le ta anhuwa isua chuan setana chu dot thei le dot pa angina kowa bible a johana bungria chang somli palia kan huwa dot pa tia ko chu dot soi masaber tu ani tur ani lom ni chu dot soi masak ber chu evine na rule thu soya alang ani thingra ei thiang lawai na chuan thi na a thlen ang ti pathian vau khan na chu kalin rule chuan thite sue alo ti ani kha Genesis bung thum chang lia chiang takini suwa chuan setanan rule tong tir ti a hria tir ko johana hne na isua pek thu puan chuan setana chu rule puitar ti a kowin boina chu a ching fel ani thu puan bung khat chang khada te bung som bani chang kwa de kan mu kha tharau thil siam thil di thei tak chuan rule tong omang takalang turin asiam thei ti chu thil oi om lo lutuk ani em nilove tharau thil siam te aya thil di thei lo jok fe mihring te po hian kan o han ti dang lama thiam na le thom dang te mangin mi ti hril hai thei khopa makin milim te an tong tir thei hial to ani hi Genesis thujiak rin hlel na hian chan chan anei thalo hle ti chu
ipom dan ani ta em kong le lama chuan chu thu ziak chu thil thleng dik tak ani zia fin fiana thil ti thei tak awm ani en tirnan thupuan bung thum chang sompalia chuan Isu Krista chu thu hreturin omle dik taka ti a kawani a mi thafam kim ani angin dot a soi ngai lova eng ti kong ma in thu tak chu a her dang lam ngai lo chu chang ani lo ani chuan le mi hring anga alo kal le ma hun rei taka a om to ti azirtira ani na taka chuan apa Jehovah kianga khovel om ma in a om reng to ani Johana bungsong pasari changa kan mu thayang chu wangin leya anun a in tran khan anung reng to bok he thu hretu azonga rin tlak ber chuan enge a soi ti hi kan tar lang leang Isu chuan Adam le Evi te hi mi hring om tak tak ni na soya anin nei na chu nupui pasal pakhat chau nei tur chung changa Jehovah te na a hril fia khan a soi lang ani mathaya bungsom pakwa chang thum chang ruka kan hmuwa Adam le Evi chu an om tak tak lova an om na huan po chu thon thu mai ani chuan Isu chu bumin a om ve emo dot soi mang emo ani nge yang ma se chu tiang chu thil ni thei ani lova Isu chuan wana tangin chu huana thil thleng chu alo thli reng sia hei aya fin fian a oyom jok om thei do nem ni ani na taka chuan Genesis thu ziak rin lo na chuan Isu kan rin na tur ati chawa Bible thu pui ro pui berle thu tiam thlamuan pui om ber te jinga then khat po hriat thiam thei lovin asiam bok ani ole khati china hang kan du to kanga ti khan eden huana om tak tak le om tak tak lo chung changa toy fel takin kan han soi ta a eden huan hi Bible tanga thlir bon thil om ngei ani ti hi achianga amaro chu kan ngai dan thau ero ni sila a thamai ome chunjom levat kan tum do nia